tuk chuan nuam le vekule Vawiin nun kong Hruaitu atan pathian thu Tawnhriat Hmanga Zirlai Pawimawh ti kan ngai Thawhlehni dona lalpa nen kanin pol na tan kan lo mang le don nia thu fing te bung som le pakua chang som le pasari thu hi lo ngai thla ila mire thei khongai chuan lalpa puk tirania athil ti that chu arulang lalpa na thu mal som ro se amen mihring nun hi ain thlau thei khop mai mi hang nek ro kan ti ho sap mingawin salatan an man lai khan mingo ho tan chuan nuam takan nun thei chan kha mi hang ho wangani a achor tangkai tu tan khan mi hang sal chu zalen kha awyom ema andu lo renga chu zalen tu Abraham Lincoln a ngei po an huwa a politics thila wangin an nuwa phei chuan ang kap lum rengani nima sela ani kha chuan achor tangkai tu thirna atangin a thir velawa salatana an thratle ril runa le hreom taka an siam te thirna tangin an tarmit avwa tlata mi an hnung zanga an hlapna naturzia ngai tu ngai lo te hian karil ru an tina thin atidai mai ani pathian thuin min hrilangin khowela hian mi hausa le mi re theite million le mi te kan omza a kan vaya min siam tu chulalpa ni chuta tak chuan pathian hian amal somna avur le din mun thazo ka omte hi kan rinna min fia fo thina midang tan mal somna kan ni em ti hi pathian chuan min te na ani thina lalpa hian athin lung ang pumi azong thina ni kan bul hnaya harsa jok te bor som jok te mi chak lo te chanpui tu samari mi tha kan ni thinem nang po kalla chumiang chuan vativero ati te kha keini ringtu te hi kan ni a he thu hi kan zom thaim o ti hi ma ni in zo chi ani ang riltram pumrok le wale te mo pars ruak ne na kalla khring nu na Zirlai lu le Pawimawh ber te hril theyang che an lo ti thina hi thu di kani khring nu na hian voi khatal dam lo na te lusu na te harsat na engamo lo paltlang to vek kan ni a re thei na lo paltlang to te po kan ni a paltlang mek po kan ni mai thei chutiang Tawnhriat nei to te chuan he pathian thu omzia le rilzia hi kan hrenge in karingani mire thei khongai tu chuan pathian a puk tira athil ti that chu arulang ti hi pathian hian Hmanga wanga aman rin na wanga thil thati tu te hi chu a chin chia thina ni avan Pawimawh kan Tawnhriat mangin in zirze lila kan thafam kim hau don lo ti zong kan pom ero a Pawimawh a ten kan thafam kimin mi zong kan tanpui seng lo ti te po kan hriat a that hova kan phak to ka ero midang ta na mal som na ni in kan lo harsat to na te kan lo re thei to na te kan lo hre om to na din muna om te kan Tawnhriat atangin tanpui zel tura ke ma ni kanin ngai tu hara kan che vel kan hoi zau a Pawimawh ani kan kiang maya tanpui tu ma mo ngoi an lo om thei ti kan hriat atha ani lalpa na thu kan zatan mal som ro se amen itong tayang u lalpa kan pathian chungnung ber min hmangai tu tukina hian thu pui Pawimawh tak mai Tawnhriat Hmanga Zirlai Pawimawh ti in i thu kan lo ngai Thawhle ta a khongai takin he thu hi kan tan mal som la kan nun kong min Hruaitu lalpa min hoi zau tir tu midang ta na mal som na kan ni theina ta na lalpa man ruata na nangin min man sakle theu la Vawiin kan nun kong nang mani thuang zelin min hruai liang che mi chandam tu kan lalpa i suam mengin kan dile amen lalpan mal som theu cheu ro se ni le nom le vekule